Chhungkaw nun hlimna thuruk bung khatna, chhungkaw inrelbawl dan. Mipui vantlang phuarkhawm tubul. Mipui vantlang chu chhungkaw finkhawm atangin a lo piang a. Chhungkaw hruaitute chuan mipui vantlang chu an din a ni. Lung hi nunna lo chhuahna hnar a ni a, chutiang bawkin hnam te, kohhran te, mipui vantlang te siam chhuaktu chu chhungkua chu a ni. Mipui than chhohna, kohhran hlawhtlinna leh hnam changkanna te chu chhungkaw nun leh remruatnaah a innghat. Hmalam huna mipui vantlang than chhohna emaw, tlak hniamna emaw te hi vawiin nia min hual veltu kan thalaite nungchang leh awmdanah a innghat a. Thalaite chuan finna an zawn laia chin dan tha te, insumna te, ruihtheih thil laka inthiar fihlim dan te an nu leh pa ten an lo zirtir chuan chung thalai ho telna leh kaihhruaina hnuaia mipui vantlang chu an ni hlawhin an hlawhtling ang. Thalaite chu kawngkawh hmuhna kaihhruaina awm lova an rilru duh zawng ngawt zuia an khawsak a, nuam an chen chuan tisa chakna ngawta khat mipui an siam dawn a ni. Kan hmalam huna mipui vantlang dinhmun leh awm dan tur chu vawiin nia kan thalai ho inkawm dan an nungchang leh thil tihah te hian a innghat tlat a ni. Leia vanram them a hming ang hian chhungkua chu din tur a ni. In awhbehna ti bovin he leia in hi vanram them a lo chan theih nan inlainatna kan chawm thang lian tur a ni. Mitin hlimna chu inhmangaih dial dialna te, inlainat tawnna te, zah tak leh mawi taka inbiak tawn liam liam te hian a siam a ni. A bik takin chhungkaw hlimna leh hlim lohna hi chhungkua-a nu leh pa awm danah a innghat chawk. Nu leh pa ten inrem lohna leh lungrual lohna an neih chuan an fa ten an ching ve nghal mai thin. Chuvangin i inchhung chu fimkhur taka enkawlin boruak rimtuiin ti khat ang che. Nangmah rilru tha lo a lo luh a, Bible thianghlim nena inmil lo Kristian nungchang duhawm kalhtu a lo awm chuan insiam tha la, nangmah leh nangmah inzilin inlam let rawh. Vanrama mi thianghlim nih i duh chuan he leiah hian mi thianghlim i ni hmasa phawt tur a ni. I nungchang chu thihna in emaw, thawh lehna in emaw a ti danglamin a thlak thleng thei dawn chuang si lo. I inchhunga i rilru put dan leh mi zinga i rilru awm dan ngai te hian thlan atanga kaihthawh i ni dawn a, Isua lo kal lehna in rilru leh nungchang a ti danglam tawh chuang dawn lo. Thlak thlengna leh danglamna chu he khawvel dam chhung ngeia neih tur hi a ni zawk. Kan nitin nun hian kan chatuan tur chu a rel a ni. Dan a pawimawh. Kristian chhungkaw tin hian inawpna tha a mamawh. Nu leh pa te indawr dan leh awm dan chu an fate lo thang lian se tih an duh dan zawnga entawn tlak nun a nih a ngai. Tawngkam thianghlim leh Kristian hawihhawmna nun dik tak chu an nun ngeiah hman tur a ni a. Naupang te pawh inzah tawn dan leh Pathian ṭih a, a thupek zawm dan te zirtir tur a ni. Anmahni nun ngeia dan dik an zawmna chuan midangte a tanpuiin an nun pawh a thunun dawn a ni. An fate chuan thlarava chak lo an thiankawmte chu chawi kangin thianghlimna kawng vanramah an hruai ang. Inthurawnte chu thu tha leh thu duhawm, nungchang siam tha thei hlir ni rawh se. Chutichuan rorelna ni ropui takah pawh van lehkhabua chhinchhiahna te avangin hlauhna leh zamna reng i nei dawn lo nia. Hetianga kaihhruaina tha dawng naupangte chu mawhphurhna a khat, entawn tlak, thil tha tih kawnga mite tanpui thei a ni a. Tisa kawng zawhtute pawhin anmahni nun dan dik lo inhmuh nan an hmang a ni. Chutiang ngaihsan tlak nunphung mawi tak maite chu an zah thin. Tin, an thlarau leh tisa nun mawi tak chu an zir ang. Chutiang nun mawi tak neite chu chhe thei lo kulh banga hung tlat an nih avangin thlemna leh fiahna thlipuite pawh an hneh thei dawn a ni. Hlimna in nuam siamin nun kawng chu buaina leh harsatna ten a chimin a ti hrehawm a ni maithei. Harsatna leh buaina chu mihringte tawh tur reng a ni. Chhumpui angin hrehawmna in i inchhung tuam vel mah se, hmangaihna te leh dawhtheihna te in I inchhung chu ti eng ang che. In chu mawlin ho hle mah se, tawngkam thlum sawi chhuahna, khawngaihna kut lek kawhna hmun, hawihhawmna leh ngilneihna te chenna in nih tir ang che. Inchhung chu thir tiang anga khauh thuneihna a awp beh ni lovin finna leh hmangaihna dana awp ni zawk rawh se. Naupangte chuan hmangaihna dan enkawl chu nuam an tiin an ngaina zawk si a, i fate chu fak an phuna apiangah fak thin la, a theih ang angin an nun tihlim ang che. An thinlung lei tha chu hmangaihna leh lainatna in tih nem sak rawh. Thudik thlai chi a to tir tih theihnghilh suh. Naupangte chuan sawisel leh zilhhauna chauh an mamawh lo va, hmangaihna aw ngaihnawm taka fakna leh fuihna pawh an mamawh tih theihnghilh suh. Isua chenna, lainatna te, khawngaihna te leh hmangaihna ten a cheimawi in chu vantirhkoh ten an tlawh thin a, chutiang inah chuan Pathian chu tih ropuiin a awm thin. Ngunthluk tak leh fimkhur taka an tet lai atanga naupangte enkawlna chhungkua chu chhiatna lakah a him thin a, chutiang boruakin a tuam chhungkua a naupangte chuan An lei nu leh pa leh vana mi chu hmangeiin an zah thin a ni. Thianghlimna leh Pathian zahna a in chu tih khah tur a ni a. Pathian nena thawh dun dan zir chho zelin kan awm dan, kan nungchang leh kan duh dan te chu Pathian thil tum nena inrem chho turin kan bei tur a ni. Chhungkaw inpawl ho dan chu a thianghlim tur a ni a. Pathian kaihhruai Kristian chhungkua hi a ni. Duhawm taka Kristian nungchang lo chhera lantirna chu ni. Nu leh pa leh naupangte chuan an rawngbawlna chu hmangaihna thianghlim leh dik neitu leh pe theitu awmchhun Pathian hnenah an hlan tur a ni.